le Mizoram hi a population a zira Wai Wai ei member khakan ni a chuwang chuan Wai Wai company te pawh kha Nepal rama tangin an ho tu pa pu Varun Chowdhury hovin lom thu soi tur te pawh khan an ron kala media lam te kovin lom thu soina ang reng deuh reuh te kha an ron nei ani chu internet lama khan kan hunualin a rin oma ti chuan Wai Wai chu kan taksa tan hian a thareng em khoya tanga local nge ni ti kha toy tein kan soi vele hrim don ani Wikipedia ate Wai Wai website ate hian hutur aum ve bok ani Wai Wai chu Thailand atanga ron kala nia Wai omzia chu chak takin emo rang takin emo ti na nia omzia chu Wai Wai omzia chu rang taka ei zo mai thei ti na ni ta ni chu Thai Preserve Food Factory Company Limited TPFF khan sang khazakwa som sari le pani kum khan an lo siam chuak to a atira chuanin an mani ram chung Thailand ram vel deuh chau kha an target an nia maro chu hunakal zela sang khazakwa som riat panga a chuan Nepal rama Chowdhury Group tenen in suizomin Chowdhury Group in Nepal rama factory pali India rama factory paruk din bokin tiang chuan an sum don na huang khan ron zawa India rama po shala lo ta le mai Nepal rama te po Chowdhury Group ho tu pa ber phei chu Wai Wai billionaire ante hialani te chuan Wai Wai hian India rama heng noodles le fast food market a hian za som ni pariat lai athar chuaka atum ani chu ti chuan Wai Wai chu hriselna ta chuan alo thareng em tia khan an lutila Wai Wai a bera ataka kha anudel bera kha a tra thlit film manga siam ani ta a tra khan thlit film vak wang khan vitamin te chotha te minerals lampang khatiang chi te kha a hlo carbohydrate lampang atam hle thunga chu chuan a glycemic index ati sang ani chumi omzia chu pumchunga pai troi alo nia kan ei to nu khan thum sugar asiam theina level kha ti sanga chu chuan zun thum nei theina chance kha ati sang ani amaro chu Wai Wai awanga zun thum emo han nei tur chuanin ei tam ve ve wangai mai thei ti chuan ni china kan soi to ang khan thlit fim vak ani awang khan vitamin le mineral kha atla chaman ti khan apai tlem em maya chu wang chuanin rin pui ber chopui bera nei chuanin puar ul si khan thau ve deuh tung si khan chotha kan tla cham theya tin thau kha apai hnem bok awang khan thau chia kha in chek hol na se em a rina atipung chaka hang tui mai bok sia war kha olani overeating kha ola chuwang chuan thau chia in chek hol na salutuk kha asiam theya thin lian te thin thau bo tam fatty liver te po kha athen theian tiani ti chuan ama hian sodium lampang chi kha atam em maya achan chu al hang deuh tak ani na hian chutiang ni thei tur chuan sodium lampang telna ama sala akha pol treu kha ngai thina chuta chun entirna na po chi khatam taka tela chu sodium chloride alo nia ti chuan ajinomoto antel nual boka chu monosodium glutamate alo ni le a chuan soda lampang kha tlema zong tel ani boka chu sodium bicarbonate alo ni le boka chu tel ani nual thina wang khan sodium kha kan ei treu mai thina ni kan la lu treu mai thina ni chuan BP sang a thlen theya stroke te lunglam nat na te tin alo thi film tu kal lam nat na te ei tam chuan a thlen thei bok ani adot le chuan ni china kan soyang deuh khan thau kha pai hema tinaman oil te po a chom kha anudul hrim an siam lai hian an siam hian kan lok vek ani a chuwang chuan saturated fat thau thalo kha alo pai loka chu chuan cholesterol ati sanga cholesterol lo san chuan kan thi senzam thau chia ina a hno awanga har san na omte stroke kan ti te lung lampang har san na te kha khatiang thau mom pai hnem kan ei tam lu tuk chuan alo thleng the ni Wai Wai chau lo pon na thlen the ome atot le chuan pai toina lampang a effect bok ani ama hian thlit fim te
da that te alo ni to wang khan fiber lampang kha apai tlem to em maya chu wang chuan kan ei treup kha chuan in lama digestion ati buaya ek ati diklova pai ati diklova puar el ul digestion fellow heta ir rim chia te ahun lowa ek sek na te ek tan letlin na te khatiang khan a thlen thei bok ani e chuan noodles shrim a hi ei kho chaklam te pon chuan ringa lo mole ke ni hian kan sei sel a po kan lo ti mai theya a dik renga ama ro chu eya kan lo nei ani poin chocha thlai na te artui te sa te bong lu te khang te nen khan eitel ram kan tumanga fast food lang chawai no por tung lo khan kan ei rual khan chocha kan lo eitel zelanga vitamins lampang te minerals te tin fiber lampang te kan lak lu ve zel chuan noodles awanga lampang chiang lo te har sat na kan nei ho teng te kha kan nei lo thei don ani